Awle, Zofa chuan a thlirtu ram chhung ram pawn in u leh nau in zavaiin helai tangin chibai kan buk cheu a ni. Vawiinah hianin thil pawimawh deuh mai kan hnam tana thil pawimawh leh thil tha leh tha lo kan hriat theih nana kan mit min ti var hawk thei thil vawiinah hianin rawn phawrh chhuahna, rawn tlangzarhna kan rawn nei duh fawm a ni. India ram nihna nei thlap, Mizoram cheng mek kan unau, India ram mi leh sa, Mizoram mi leh sa ngei Burma hel pawl Arakan Army ten an duh duh mana an rawk a an suam thin hi chanchin ka lo hre fo thin a, amaherawh chu public a han tlangzar em tur chuanin a finfiahna nen thil hi a tul thin avangin vawiin niah hianin kan rawn nei dawn a ni. Tuna ka bula thu hi Arakan Army te ina Mizoram mi leh sa hnathawk te an lo man leh jail a an lo khung a an lo sawi sak thin te a ni a, chung tiang zinga rawn tel tlan chhuak a ni a. Chutah chuanin he thilah hian India sorkar leh Mizoram sorkar emaw, Eng nge hmalakna an neih ve theih tihna lai erawh hruaitute, roreltute bawhzui tur niin ka hria a, an tih awm pawh niin ka hria a. Chutah chuanin kei a zawttu hi Burma mi, Myanmar mi ka ni a, chuanin tuna ka kawm tur hi India Mizoram mi a ni. Chutah chuanin Burma mi helpawl Arakan Army ten an lo man a, an lo sawi sa hrep mai a, jail ah a tang a, engmah tihsual nei lo hian a awm a ni. Chutah chuanin thil Dil ṭheuh takin inkawmna kan nei dawn a, tawp thlenga min lo ngaihthlak sak turin hmasain kan insawm a ni e. Ka inhmu thei a, ka lawm khawp mai unaupa. Chuanin in hmelhriatna hmasa berin i hming te, i awmna te min hrilh thei ang em? Aw, ka hming hi a, ka hming pu hian Bawizilian Thanga ka nia. Aw. Amaherawh chuan Bawia tia in min ko thin a. Kan awmna chuan Lupu ka nia, Saiha District ni. Aw, Siaha District ah hian i awm a, tiraw? Aw, aw. Chanchin te ka lo hria pawi ka ti khawp mai che a, ka tawrhpui khawp mai che a. He thilah hian India sorkar atang pawhin Mizoram sorkar atang pawhin hmalakna awm awm pawhin ka lo hre lo va. Hetah hian engati nge sorkar hian a ram mipuite humhalhna leh an dikna chanvo hi engmah hmalakna a nei ngai lo nge aw tih hi keimah hian zawhna a tam khawp mai a. He thilah hianin i tawrhna ka tawrhpui khawp mai che a, engtikin nge Arakan Army ten an man che, engvanga man che nge an nih, engtin nge an man theihna laia kha min han hrilh thei em? Nia hei a lo rei ve deuh hlek a, duh duhin ka lo sawi theih loh pawhin kan hriat tawk khan kan lo sawi ve tur kan tum ang a. Hei mahni tawng pawh ni tawh loh vangin ka ikawmna hian Mizo tawng kha tlemin harsa na te ka lo nei vangin mipui te kha lo hrenpui ve ula min lo hriatthiam turin ka lo nget cheu a. Hian Samhni leh. 2024 January thla ninga thla ninga ni ninga tia lai kha min man ta a, tlai lam dar thum dar thurah khan min man ta a ni. Chuan hei Engkim kum mawi tih kha? 2024 tih lai kha. Chuan a thla kha? January January ninga ania a thlah pawh ninga ve tho nia chuvangin tlai lam dar thurah khan min man ta a ni. Khawi la nge an man na che Arakan Army te engtin nge an man che? Ahh hei Burma ram Bodri ah Burma ram ania amaherawh chuan rah lehlam kha forest check hi awm a Rala an tia Lewa district ve tho nia chuan India lamah chuan khawi lam nge? India ni chuan khai khai khi hian hnaih a Khai khi chu aw Nesa ni mai a maw? Eng district nge? Saiha district ve tho. Aw. Siaha District leh Chin Hill Arakan awmna Paliwa District inkar ramri boundary ah an man che a ni maw? Aw aw. Aw. Chu chu tlai lamah maw an man che? Tlai lam dar thupah chuan min man ta a, hian min man ti lawr kha chuan vat lo chho rawh min tia. Ka va chho a, hei ka tlak thei mai lo ang maw? ka ti a, a tlak thei loh. I thiana ina va kal leh la, lo chhuak miah suh min tia. Aw, kal tlang tir che an phal lo a. Aw, min phal tawh lo a. E, ani chuan ka ka thiana inah chuan ka va chawk ang ka tia ka ler leh bawk a. Chuan rei lo te a awm hnuah khain mi pahnih khain an lo kal a, Khawi lo chhuak rawh min tia min pawh chhuak a, silai pawh kha ka bulah khain pakhat pa khan lo kel a, silai nen pawh kha an duty turin an lo kal a, khami ah khawi i pawisa zawh zawh khan i thil zawh zawh khain min lo pe rawh min tia, e hei ka pawisa hian Burma nuai 30 nia chu pawh chu keimah ta ni lovin chhawhchhi lei pah turin khami min pawisa kha ka pum a, amaherawh chuan min pawisa pawh kha ka thlen in pa kha pe ka tum lai kha i pe thei lo vang hei chuan ka kutah i dah a ngai dawn min ti ta a, ka bai zawk zawk leh ka pawisa Burma nuai 30 leh India 30 kha in an kutah a awm a, an ruak a mi laksa vek a, chuvangin ka thil pawh hian Em a tur thleng ka la hmuh theih lova chutia khawpa harsana ka lo tawp a, chulai tlem ka lo sawi tel dut leh chu ah kan nu hian nau pai lai nia mi ri thei kan nia harsana te tam takin kan nei vangin e engpawh ni ta se min pawisa te puin laiin su te tlem kan dawr ve lo ta chuan tih Ah, min pawisa pawh kha ka pum a, chu zawng zawng chu min laksak vek a, tu thleng leibain ka la ruh thei lo va, chu chu tu thleng harsan hi ka la intawk mek a ni. Umm, a zia lo khawp mai, in nu nau pai laiin tikhanin pa ber hnathawkin ramriah i zu kal a, i pawisa te, i sum leh pai, i bike te, Ih motorcycle te an lo lak sak vek che chu pawi khawp mai a, he thil ah hianin engtin nge nangmah teh an man zui nghal che nge engtin nge thla engzat nge an man a engtin nge an man dan che khati khanin an man hruai phei tawp che mi. Aw nia ha khanin ni hnih khah bawr vek ha khami min man lai min man la khua khan min dah a thasi lai ni vangin tuar ha ta tak ania mahse khami ni hnih khah min dah hnunah khain min hruai a khutah ah midang ho an man ho an dahna hmuh hi hmun hnih thum bawr velah kha a la awm a. Mu khatah khan min lo dah a, chuanin anmahni kawl ho chuanin tam ha hni an tia, tam ha hniah khan min lo sawk leh a, thla thum khain min lo dah a, tichuan min manna hmuhah khan min lo hruai leh a chu tang chuanin ahh thlah tur khain Min tum lo ang tih kha hi keini min man ho kha chuan kan ngaihtuah avangin kan lo tla chhuak tihna a ni. Umm, in rawn tlan chhuak tawp a, an man hunah che khan. Aw. Chutah chuanin an man lai cheu khanin engtinge an tih che chuanin enge in ei thin ber te min han hrilh thei ngem? Chaw te ni khatah vawi hnih te an pe cheu em? Chawhmeh te tha ve em? Aw, chaw hian An chaw ei khu a tui lo khawp a, mahni duh duhin ei thei tur khan min chhuhsak thei lo va, vawk chaw ang khain min chhuhsak a, bahla kum te khan min hmin tir a, kan rilru te a lo na em em a, kan chaw ei lai pawh hian a chaw ei lai tak hi chuan nuam deuhin chaw te min ei tir ve ta selain tha tur nia tih te kan ngaihtuah eh kan keini leh kan ni kha kan inngawih kan inhrilh thin a, amaherawh chuan mi kutah kan awm vangin khatia a tui pawh tui lo pawh khan ei tur kha a ni thin a, min man lai pawh khianin sawi pawh chu ah min sawi se hrep a, min sawi sa a, tu thleng hrisena te thar thahrui nahna te tu thleng kan nei a, mahni thim ah mahni thawh hnah te kan inthawh theih loh turi khawpah khan min sawi sa ta a ni. Chuanin nichin khanin. I rawn sawi thawm a, khatah khanin han peng leh deuh hret ila, nupui fanau nei ka ni i tia chuanin kan nu nau a pai lai takin min suamin min rawk tiang khan i sawi ta a, chutah chuanin nupui fanau i neih chuan fate engzah nge i nei a, a upa ber teh kum engzah nge an tlangval ve tawh em, nge an la naupang in la chhangchhia ve tho? Aw, fa upa ber hi hmeichhia a nia. Kum 13 a nia, a dawrtu hi mipa a nia, kum 12, kum 11 a ni ta a ni. Chuan a dawrtu hi chuan Fa in zang e vaiin? Fa hian a za vaiin pali a nia. Fa pali? Aw. Chuan mipa pakhat, hmeichhia pathum. E in la chhang nawi hle mai tawh upa ber pawh 13 a nih chuanin nau phei chu an la naupang an la an la chhang chhe dawn hle mai thirtute khan min lo hrethiam ula mara lam an ni tawh mara lam an nia chuvangin kan inkawmnaah khan i ngaihthlak dan khan min lo thiam sak ula a pawimawh bera chu thil kalphung kan hriatfiah theih kha a pawimawh ber a kei pawhin kan hrefiah lo ang tih kha ka hlau ve a a karah khanin ih kan inkawm phah phah. ah thu in zawh phah phah ang khanin kan kal dawn a ni tih kha ka rawn zep tel duh bawk a chuanin Arakan ho ten chutia an man cheu a thla tel an man cheu chuanin chutah engtinge zan teh in mu hma em dan engzat ang nge in thawh thin a chutia ei leh in te lo chhiat tak si ah chuanin engtinge nitin enge in tih thin enge in tih tir thin cheu. Aw. Hian min mal min mal lai hianin da zin da lia kha min kaih tho a an in kawpa te kha min tifai tir a chuanin min ṭhek kha chuanin thing te kha min lak tir a chaw i hmain kha tia kha thing te kha taksa kha tuah turin min lak tir leh bawk a. Khatia kha min tia min ti ta a ni thing te leh. Aw thing an lak tir thin chauh a. Aw chuan thing engtin nge nilengin hna in thawk nge? Aw nilengin min thaw tir ta a thing tuar tur te hian ram a tha nge maw chhiat nge maw kha in min bu tir a a ra leh kha min tar tir a. Chuan kan kelah pawh hian thir nen khan min tawk a, duh duhin chet theih loh tur khawpah khan min sawi se a, han chau tawk i hah tawk in hna kha kan thaw thin a, tui pawh hian min chawi tir pawh hian a hla ve em em a, chumi ke leh tawng nen kha chuan a na kan ti ve em em a, thei lo pawhin thei pawhin. Dam lo lai pawh dam lai pawhin chawlhna awm lovin chutia min sawi se ta a ni. Umm, an sawi sa reng chauh ni maw? Umm. A zia lo khawp mai a hreawm dawn lutuk a, ni khat ringawt pawh a hreawm dawn a. Chutah chuanin ih man te pawh midang an nei ve thin tho ang a, tu tu te nge an man thin khi ti lai velah sipai chauh nge an man a, civil ho pawh an man teuh nge engtin nge an tih? Aw. Tang an tam ve em? An tam ve. Umm. A tira min dahna hmun heia min 20 30 bawr vel kha kan awm a. Umm. Chu chu sipai ho hi chu an awm lo va, civil ho hi an awm a. Civil ho kha an man khawm chau maw? Aw. Awhaw. Eng eng hnam hnam te nge an nih? Ti leh amah kawl te hmun dang te eng nge an tel ve tho em? Aw tel ve, kawl ho te a rakhai chi te a khumi matu ho maw? Matu pawh hi an awm a. Matu pawh an awm maw? An tam ve em khumi leh matu hi? Khumi matu hian pali panga bawr ve an nia ka khalai hianin. Hmun dangah te manna dahna te an nei tho em? Aw nei ve tho e, chuan ah anmahni cab tamaha hnia batalia pahnihna ah khain min dah saw leh a, chu tah chuanin a sipai man ho kha a ni tawh mai. Umm chuanin tikhanin i rawn chhuak khanin i tang lai vel kha i inhmu ve thin tho ang a, i inbe ve thin em engtin nge enge an tihsual tih ang te i inzawt ve thin em enga nge an man cheu tih ang te tang ho kha i inbe ve thin em inzawt ve ngai em? Aw. Ka inzawk ve a, amaherawh chuanin za za khan min hrilh duh ve thin lo va, chuanin keini leh keini kha ka inbia rei tur pawh kha arkhai e e ho pawh kha min duh bik lo a. Chuanin min man chu lai pawh chuanin keimahni leh keimahni pawh mara ho khan pali kan ni ta a. Chuan rah pali kan ni lai a, keimahni leh keimahni mahni tawng tang i biah tu pawhin min phal lo ta a ni. Chu chu rakhai tawng pawh kan thiam ve pawk si lo a, engtinge a rakhai tawng nen i biah tu chuanin ka ta chu a har harsatna kha tam takin kan to ta a ni. Kei phei chuan tawng kha tawng kal pawh kha ka thiam lo bawk a. Mara leh mara kan nih vangin rel ute mara kan thiat te nen kan inkawm lai pawh kha eng ngei sawi tia min lo zawt thin a, tawng chu min lo ti thin a, kan khuaharna te ah kan titi na tur pawh kha kan ti thi thei tawh lo ta nen mahni duh sain maw. A ni khawp mai. Awle, in tawrhna te nasa a, khati kha a hnen atanga kan hriat theih a ni a. Chuanin India ram, India ram Mizoram mi leh sa an man te Arakan ho in an nei ve tho em nangmah lo midang? Nia, an sawi dan chuan Mizoram lam ho pawh an man min ti a. Keini pawh hi kan ngaihtuah ve reng a chhan chu AA ho pawh hian Mizo tawng thiam ho hi thenkhat chuan an awm a, hmeichhia pawh hi Mizo tawng thiam hi an awm a, chuvangin ah an man ve mai mai ah hetiang khawpa an nih chuanin an man ve ve mai lo ang maw tih kha kan ngaihtuah ve keini pawh maw. Anih chuanin India leh Mizoram mi an man te pawh an lo awm nual tawh a ni maw? Aw. Tikhanin kawmna te kan duh tawk lam anga tawh. Aw. E nangmah sawi duh te ila nei em? Sawi duh hian Cha duh. Umm. Tul i tih tih. Nia, naupang te kan nia. Umm. Tuna interview i kawmna ah te mi lo thlir tu te mipui te khain mahni dawh Mahni duhthu sangin ka inbiah theih loh vangin a pawi ka ti em em a, amaherawh chu tuna hu tawi tiin ka inkawmna chhungah khain khawngaihin feh deuhin leh ngaihchan deuhin mi lo thlir turin kan lo nge che u. Umm, awle a lawmawm khawp mai. Mara phei chu ni ila sawi tur leh eng emaw tih dan tur chu kan thiam tur viau nan chuanin kei Mara tawng a lo thiam lo nen a zia lo khawp mai chuanin nangmah Mizo tawng lo thiam nan leh phei la chuanin sawi dan tur tam tak i hre dawn a maw? A ni lo pawhin Mara leh Mara kha lo inkawm ta ula nangmah tawng thiam nal kha lo ning a sawi dan tur chu tam tak i phawrh chhuak thei dawn bawk a intawrhna atangin. Kan inkawm zo tawh a, ih kan unaupa nei hianin kan unaupa tawrhna hi mitin chungah a thleng thei a ni a. He thilah hianin political thil a tel a, political thel avang hianin engmah tih a tha lo ve tihna lam chu a ni hauh lo, a tha lo zawk a ni. Engmah tih loh khanin chutah chuanin kan sawi duh ve pakhat chu tunah North East lam heti lamah hian sumdawnna inkalpawhna tha tak awm theih nana India sorkar hianin Kandahar project hi a buaipui a, chu thil chu Arakan awmna lam khi a kawk tlat mai a ni. Chutah chuanin India pawh hian a respect tha em em niin kan hria a, he Kandahar project hi 2027 a zo tur niin ka hria a, ka hriat sual lo chuan amaherawh chu India lam pawh hian tihian India lam pawh hianin khawvela a lo puan tawh avang hian, Han thulh leh mai kha a chi tawh chiah in a lang lo a, hemi hi a kal chhunzawm dawn niin kan hria a. Chutah chuanin India hian Arakan hi engemaw chinah biak thatna a nei a. Chutah chuanin Arakan lam heti lamah hianin Saiha leh Lawngtlai lamah hian bungrua hi a lut char char mai a ni. Tui alh thei hrang hrang te, hmun hrang hrang te, chutah chuan Zohnahthlak Mizoram mite pawh heti lamah an sumdawng a, ah heti lamah ei in mahni hnathawh chhuah te te kut hnathawktu te pawh ih hna an thawk ve lawp lawp thin a ni kan hriat theuh ang khan. Chutah chuanin tunah hian Arakan Army ten India Mizoram mi leh sa duh tawka ah u leh nau tlang mite. Mai zah miah loa thenawm tha nih tum lo nge kan ti dawn a mi? Engtianga an hmalakna hi an pawngpawr em aw tih ngaihtuahna tham a ni a. Nge Arakan ho hianin India, Mizoram mi leh sa zohnahthlak te duh tawka an zuamna chhan leh an duh tawka an tihkual ngamna chhan hi Kan Mizoram hruaitute leh NGO thenkhat te hi an ka hup nan pawisa an thun lut zo a ni lo maw? Engvangin nge heng tianga mipui mi harsa te te ina an tawrh nasat em em mai ni tihna laia te pawh kha ngaihtuah tham kha a tling ve leh a ni. Chu te vang chuanin hnam kan hmangaih zo tawh lo em mi? Hmanah Zoram kan hmangaihna rilru kha a dal zo tawh em mi? Engah nge tun ang thil te a thlen tak? Tunah Arakan lamah hian ih sumdawnna ual nasa tak a lut tih kan hria a, India sorkar pawh hian he sumdawnna kawng an hawnna hi dan phalh loh te pawh a lo ni ve mai thei a ni, khawvel hriatah han ti dawn ila India mualpho ve mai thei a ni, Burma lama bungraw lut hi. Chuvangin India pawh hian dan lo angin hmalakna lo nei ve reng te pawh a ni thei a, phenah hian hel enkawl nanah hian chuanin Mizoram lam te pawh ni se. Chuvangin hnam humhalhna a nih phawt chuanin hruaituten thil in lo hre thuk dawn ta a, keini chuan kan lo hre thuk lutuk lo maithei dan leh hrei lamah chuan amaherawh chu kan hnam I kan humhim nan leh NGO te pawh ni se helai a bik takin Siaha lam Mara unau te an tan rual ngai niin ka hria a. Chuti nih loh chuanin heti lam Siaha unau te a district enkawltu Siaha unau te a bik takin an tan rual lo a, NGO leh hmalatu te hrang hrang hian anmahni Arakan sum em a anmahni mimal hlawk nana an hmang a nih chuan nakinah harsatna la thleng zual thei a. Chutah chuanin mahni hlawkna chauh en lovin hnam tana thil tha tur ngaihtuah hi a hun ve tawh niin ka hria a. Arakan pawh thenawm tha tak ni sela, heti lamah pawh Zohnahthlak heti lam Mizoram mite pawh thenawm tha tak ni sela, thil hi a fel dan tur chu ngaihtuah theih niin a lang a. Amaherawh chu tuna Arakan lam an pawngpawrh nasat lutuk leh he thila India leh Mizoram sorkar te pawhin a ram mi leh sa te humhalhna engmah nei loa sumdawnna lam ringawt a la ngaihtuah anih chuanin nakinah he thil hi ih khawvel hmaah a la mualpho theih thil ve tho aniin ka hria a. Chuvangin ih kan unaupa A kut hnathawk chhungkaw harsa te an ni a, nupui fanau nei an ni a, an la chhangchhe em em mai a, hengtianga a thla tel eng emaw zat rei tak an lo man a, an lo sawi sa an lo suam a, midang pawh Mizoram mi leh sa maw tlan chhuah tur thlen te pawh an lo awm niin kan hre bawk a, chungte chu kei pawhin hriat ka nei a, amaherawh chu interview an ngam lo avangin tumah hian kan rawn ti lang thei dawn lo a. He thil hi a pawi kan ti a, NGO leh hnam hmangaihtute chuanin he thil hi inbiak felna emaw, Arakan lamah te pawh ni se, a sum leh pai a bai te pawh kha dil tir leh ang chi te emaw, pek tir leh ang chi emaw a nih loh pawhin ih khang tiang te ama pawisa a ni bik lo a, khang tiang hrang hrangah helaia lo tuar ang te, hengtianga an lo tih tawh loh nanah te, Chuanin tun hnai Arakan awmna lamah Mizoram mi leh sa thi an awm zeuh zeuh niin kan hria a, chanchin lamah te pawh ni se mipui te pawhin an lo hre thin ka ring, chanchin ngaihven lampang tan chuan engtiangah hianin vawiinniah hianin ih kei pawh Siaha hian ka kal vang vang a, a ni telin kan awmna lem chuan hla khawp mai a heti lo atang ka rawn hel kual a, chu chu. Hei Siaha hi lehlamah chuanin a nawmna lai awm ve riau rualin ih thil engkimah hianin venthawn tur hi a tam niin ka hria a, chutah chuanin Siaha lam Mara unaute a inpum khat a, inlungrual that a, hnam inhumhalhna an neih ngai niin ka hria a, chuti ni lo chuanin a re thei thei te hian an tuar dawn niin a lang tlat mai a, he thilah hian sorkar leh India sorkar lam te pawh ni se a ram mi leh sa humhalhna an neih that chuanin Arakan pawh hianin An respect lo ngam dawn lo niin ka hria kei pawhin. An chin te emaw, NGO atang emaw, Mizoram sorkar atang te pawn ni se, khang tiang hmun hrang hrang atanga kan be pawh duh anih chuanin a hnuaia WhatsApp number kan tarlan ah hianin kan be pawp thei ang a, chutah chuanin chanchin detail takin ih kan inhrilhfiah leh thei zawk dawn a ni. Khatih zawng kha ka inkawmna ni se, lawm lutuk e thlirtute. Umm. Ni le bye bye phawt aw. Umm bye bye. Min lo tawngtai pui theuh dawn nia an chhungkaw tan. E tun hi Lawngtlai leh Siaha inthenna lui a nia. Tun hi thal a nih deuh vang hian tui a kam a maw fur ah chuan a lian thei lutuk an tia tah hian lawng a ni maw saw ti lamah sawn hei lawng a awm teuh mai khi lai khi khi lei an dawh a sawtah sawnin sawlai lei kai ho saw ih pawisa an pe thin ih motor vel maw sawmi lei saw an mahni siam ania tikhanin a siamna tur man vel nen. Pawisa an lo la lut ve a, furah chuan a chim vek an ti a maw chuan tikhan an lo hna tlang a sum sengin tha sengin an lo siam leh thin a ni awm e ka hriat dan chuan hei tui a thianghlim khawp mai a thianghlim lutuk tui hi maw hei umm e lawng ka chuang chu ni der mai hei lawng hi maw an la thlung vek a chutah J C B hnathawk tu tur te tui hi lian phei se lawng nena han vah kual a chak awm khawp mai mahse tui a kam a maw lawng hi chu lian tha khawp mai hei bike two wheeler pawh. leng thei a dawh phei chuan motor pawh a theih ka ring a lian tha lutuk lawng hi maw hetia en ang tawp kha a ni lo sei tha lutuk fit ruk fit ruk tha deuh tep a ni ka ring a lai vel phei chu zau tha tak a ni. Hei tun hi Siaha atangin maw kan hawng tawh dawn a min thlah a hei kan unaupa chuanin hmel te hi a tha a nia. Hei a rawn zin a nuam te hi tih em enge Siaha chu nuam khawp mai Siaha hi hei Civil Hospital te chuanin He hmun hrang hrang District Council te District Council rorelna hmun te kha kan zuk a la DC Office te Deputy Commissioner awm la. An kal kual a maw nuam khawp mai Siaha hi ka vawi khat thlen na a ni Thian tha neih zanah maw thian tha neih zarah kan fang zau ve thei a a lawmawm kan interview zo hawng leh tur kan nia maw. Siaha ah hianin nuam phian mai a ni Lawngtlai Lunglei kan kal hmasa ber a Lunglei atangin Lawngtlai district kan lut leh a Lawngtlai district atangin Siaha district kan lut leh a Siaha district zawh hian hetah hian Myanmar lam Chin Hill Paliwa district nen inkalpawhna border fencing a awm a kal vut vut mai a ni.